United States le Israel changdun le Iran in beina chu avung sawt in a hlawm to hle a do kan kila remna siam tuma ruam manna la a phet deuh chara khomwala sipai manga in beina athen arin om zual ta hle United States in ka hai puan na tura point som panga asiam la chu Iran hian a pompui thei bau lova Iran official ta chuan an nui zat ema point om zenei lo ani ti in strategic failure ti in an soidu lek zok ani ram tam takle mithiam thahnem takin United States hian dem to hle a global superpower nia in chhal ve meu si chuan he boina hi a met mit dai to tur ani a superpower hi ani meu emo chu ti in an chhuat chhal ta sia mai Iran chuan le lam chau hlok na tura in biak na in kongro asungai don lova in tluklang tura in dor na ani lo chuan Iran chuan engin dor na ma akal pui ngai lovang ati Iran chuan adu dan te ngai poimo ani don lo chuan in beina hi atop lo tur thu asoya a thu cha chu a chian hle thur le Iran chu khoiram ma akun lo tur thu te ala chhak chuak cher mai report chen khadinan tarlan danin United States hian Iran nena in biak adu to hle a palai na thok turin Pakistan a be sei bok ani oma Pakistan po hian anin kara lo tlak zep atial lem lo ti te thlengin soi ani US hian in biak hi du hle ma se kongro ero asuri lem lo ani mele rampan in kar boruak hi alassa hle a in bektur em chuan an la in pai dai lo ani berang chu in biak adu hle rual hian United States hian West Asia sipaya chek mek reng thunga report in a tarlan danin 82nd Airborne Division atangin sipai tam tak an lo thleng thar ani ome anni puitur hian USS Boxer mangin Marines le sailors thanem tak an lo thleng ve boka hei hian Iran in dona kalmek boruak la so san zia atilang chiang via wa leilama sipai in beina athleng don nai ni te poin alange heng sipai te lo thlen ma dai hian sipai singtel an lo om toa anni puitura sipai thanem tak an lo thlen bel le zel hian US in ati tak sawt le a Iran la alo to khirh boxi ti hi thil lang chiang tak ani aram mi puite ma ala chuan US President Donald Trump chuan Iran sipai chakna an nuai chiat na sat to thu achak chuak fowa Iran hian long sipai le thlona sipai a chan hnem to hle a radar system anei mu mal to lowa an hruai tu te la an boi nuai to a in kai hruai na mu mal po an nei to lo ani bere ati bok hruai tu an nei mu mal to lo we ti chung si in Trump hian Iran nen an in dor mek renga Iran zok hian in rem na siam thuai adu hle atiloi si Strait of Hormuz thunun tura US mahun a en thu tela chu asoi rizau bok hetiang thu asoi mek lai hian Iran beiturin nasa zoka US in chet alak thei reng thu asoi boka chu mi thleng lo ture ro chuan in biak na apoimo zok thu asoi US in sipaya chek belmek chungchanga Islamic Revolutionary Guard Corps chuan vaukhana thua chhak chuaka USS Gerald R. Ford le USS Abraham Lincoln chunga thil thlengang kha America sipai 82nd Airborne Division te chunga hian a thleng ve thei rengani ati hetianga vauna thua chhak chuak ngam hian Iran hian leilama in beipo a chou hle ti atilang kan ti thei bokang Indona kalmeka alai lum lua tu bernita mek chu tui al thei thierna kongpoimo tui pui ring rek Strait of Hormuz hi ani a he tui pui kong hi Iran hian a thunun tlat si a he tui pui kong sutlang hi US hian adu hle a ruwa manna lian le ril taka siam mek ni in soi ani a Iran hian a thunun reng chuan khovela ramdang te chu soilo US economy ngei po angong ve thei tlata hei wang hian he tui pui kong hian tun lai chu ram sang te ngai ven a hlo thar zualem mai ani dokan kila in biak tumna atlol awang le sipai chek bel thom a oma wangin Iran in dona hi a so sang zual soda sipai thaber ber le ral thuam sho tak chelek anita hian in dona na sat tul zia alantir chiang hle a in vauna le in rik rap na thom po atam ta tul mai chu ani hi in ka hainei na tura US in rodna asiam Iran in alo nar hian
dawhkan kila indo na ti top chu ala hnai mai lo ti alang kan ti theiang sipai le ral thuam lama in chhek muk na kalpui ani zela he indo na kalmek hian chiat na sa jok a thlenin a o zau zual zel lowang ti po soi thei ani talove in biak na le in rem na fel fai tak nei ani lok lo chuan asia khomwal pui thlang lama hian indo na hi ana satul tul anga khovel puma ngong na jok le hlet tam tak a chhuah zui ngei po in arin om ta hle